Beginners zirlai te chibai leh vek ule. Vawiinah hian Sunday School zirlai kan zir leh dawn a, chawlhni hmasa ah khan zirlai sawmpangana kan zir a, thingrem siamtu Josefa tih kha kan zir a. Vawiinah hian zirlai sawmparukna hi ennawnna a nih avangin kan kalkan rih dawn a, vawiinah chuan. Zirlai sawmpasarihna kan zir dawn a ni. Vawinia kan zirlai thupui tur hi hmeichhe thiput tihdam thu tih a ni a. Tichuan Bible chhiar tur Marka bunga chang 25 atanga chang 24. Tin, hmeichhe pakhat kum 12 thiputin a dam lova, doctor tam tak lakah nasa takin A tuar tawh a, a neih zawng zawng pawh a dik ral zo tawh a, thathnem a hnekin a lo zual zuk mah a. Chu mi chuan Isua chanchin thu te chu a lo hria a, a hnunga mipui zingah chuan a lo kal a, a puan chu a dek a, A puan chauh pawh dik ila tih damin ka awm mai ang a ti rilru a. Tin, Chup leh chilin a thiput chu a reh ta nghal a, a na chu tihdam a ni tih a taksa ah a inhre ta a. Tih thleng hi a ni a. Vawiina kan zirlaina min kawhhmuh a tum hi rinna nena Isua pantute chuan damna an hmu thin tih a ni. Vawikhat chu Lal Isua kha rawngbawlna a nei a, rawngbawlna nei a a kal mek lai chuan mipui tam takin an zui a, damlo te a ti dam zel a, tichuan rawngbawlna a nei zel a, tichuan mipui pawh chu an tam em avangin an innek huai huai mai a ni. Lal Isuain rawngbawlna a neih lai hian hmeichhe pakhat, Kum 12 chhung zet lo dam lo tawh hi a awm a ni. Umm, a khawngaihthlak hle mai, kum 12 chhung zet a dam lo a, tin a natna chu thiput a ni a, kum 12 chhung zet chu thiputin hun a lo hmang tawh a nih chu. A hreawm dawn hle mai tiraw, keini pawh kan khua a sik te, kan dam loh te khan hreawm kan ti em em a tiraw. Ni hnih khat hlek kan dam loh te pawh khan a hreawm em em a, doctor te kan pan a, kan rawn a, damdawi te kan lei a tiang khan kan ei thin a ni tiraw. Khatiang ang khan he nu thiput pawh hianin a dam theihna tur tan khanin doctor te kha a lo rawn kual ve nasa em em a, doctor tam tak a rawn a, kawng tam takin a dam theih dan tur kha a ngaihtuah ve a ni. Khatianga a inenkawlna. Ah khanin doctor te a rawnna ah khan a pawisa neih zawng zawng te pawh kha a lo hmang ral vek a nih chu. Tichuan ih Isua chanchin kha a lo hre ta a, chu nu chuan Isua chanchin a lo hre ta a, chuanin a rilru in a puan hmawr chauh pawh Deka a dam kha a inring tlat a ni. A beisei em em a, Lal Isua puan hmawr chauh pawh dek sela a dam kha a inring em em a. Chuan mipui tam tak zingah chuanin Isua hnungah chuan a lo kal ve a ni. Chu nu chu tichuan Isua hnungah chuan lo kalin a puan chauh pawh khawiha dam a inbeisei avang khan Isua puan chu a va khawih ta a ni. Chutia Isua puan a va khawih velah chuan A thiput chu a lo reh ta a, a lo dam ta hmak a nih chu. A taksa a taksa khan a inhre ta, a dam a ni tih kha, a na a na kha a bo a ni tih kha amah kha taksa atang khan a lo inhre ta a ni. Tichuanin Lal Isua'n amah atanga damna chhuak a hriat chuan tuin nge min dek a ti ta a. Khanuina a rin avah a rinna damna a chan avang khan Lal Isua khan a lo hre ta chat a nih chu. Tichuan Lal Isua chuan amah atanga damna chhuak kha a hriat a duh ta chuan Tuin nge min dek a ti ta. Mahse zirtirte chuanin mipui tam takin an nek huai huai che alawm tia an sawi pawh khanin Lal Isua chuan amah atanga chhuak damna changtu chu hriat kha a duh ta tlat mai a ni. Tichuan. Hmeichhia chu hmeichhia kum 12 zet thiput avanga natna lo tuar tawh chu hlau leh khur chungin Isua bulah chuan a lo kal ta a ni. Chuan Lal Isua hnenah chuan a thil tawn zawng zawng chu a sawi ta a. Isua chuan chu hmeichhia hnenah chuan, Ka fanu, i rinna hi i dampui a ni e. Thlamuang takin kal la, i natna ata chu lo dam hlen tawh ang che, a lo ti ta a nih chu. Lal Isua, Rinna nena pantute chuan damna famkim changin an dam hlen thin a, keini pawh khawvelah damna zawng lovin damna famkim changa kan dam hlen theih nan rinna nen Lal Isua kan pan theuh tur a ni. Zirlai bikah chuan khati zawng kha a ni a, vawiin thuvawn tur hi Marka bunga chang 34 tin ani chuan a hnenah, Ka fanu, i rinna hi i dampui a ni e, thlamuang takin kal la, i natna ata chu lo dam hlen tawh ang che, a ti a, tih a ni a. Zawhna hi zawhna pali a awm a. Zawhna te hi kan chhiar leh ange. Zawhna pakhatna, hmeichhe damlo kha enge a natna, chhanna, thiput. Zawhna pahnihna, hmeichhe thiput kha engtia rei nge a nat, chhanna, kum 12 chhung. Zawhna pathumna, engtin nge a thiput a lo dam tak, chhanna, Isua puan a khawih. Zawhna palina, Lal Isua rinna nena pantuten enge an chan thin? Chhanna, damna famkim. Umm, kha tih zawk kha vawiin ni tana zirlai kan zir leh theih te chu a ni a. Kan zirlai zirte Lalpan kan za tan mal min sawmsak leh theuh rawh se. Amen.